Vawiin ni 27 thawhtan ni 2025 October thla a ni a, dar nga minute sarih in la ri lo a, tunah hian Maria Lalhriatzawli Idol mite inah khan kan leng dawn a kan tlawh ve zawk nge an in hi khimi tukverh inhawng chung zawk khimi hi a ni a, chuan kan awmna hi chhinga veng an mahni awmna chhinga veng a ni a, chuan he lam hi. Taxi stand an chhung veng taxi stand lampang pan pheina kha a ni a he ti lam a kan in her leh hianin sihpui lampang panna kha a ni a ni e chuanin Maria te inah hian kan han lut chho chhin dawn a ni kan han leng lut ve chhin ang e. A zaithiam em em mai a, amah hi a aw a sang a aw a mawi a, a pa hi Leriak kan hriat ang khan musician Gosen recording pawh a nei a, saw chhing veng chhinga veng taxi stand bul lawkah sawn voice setup theihin recording a tih theih bawk a, kan han pian lut chho dawn chin ila mahni te lah chuan kan chho ang a. Chhinga veng kan tih tawh kha aw an awmna hi aw. Chho chhin ang. Helai hi aw kan thleng ta chuan hei hi a in chu a ni a tah hian a pa hnung Levi Larin Tluanga. Aw ka sawi a chhing a veng a nia a pa lei hi ka ti tawk a zaithiam tun hma pawh kan theuh a zaithiam deuh mai kha a ni a tuipui sen an kar a tih sak pawh kha a ni a chuanin kan han leng lut dawn a ni Maria te lah chu kan sawi tawh ang khan Pu Leli hi recording Goshen recording a nia chhing atang taxi stand bulah sawn a nei a ni. Pan tur chu lo aw kan han lut chhin dawn a ni inleng pawh an lo nei neuh neuh a hei an inchhung vel pawh a nuam a fai fel fai nuam khawp mai umm kan inleng lut chhin anga hei Lalhriatzuali te Maria Lalhriatzuali te in chu a ni e aw kan han lut chhin dawn a ni aw hei le tunah hianin heta hi. Zotei lo awm a ni hla phuah thiam deuh kha a ni a, Zothangi hla phuah thiam em em mai a hla pawh an sa nual hlawm a, eng nge i leng i tlawh ve tih na mi? Aw hei Maria i lo dam lo va, chu chu kan tlawh a, kan tlawh thei mang bawk si lo maw? Aw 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 a ni tak, i van fel em em ve. Tawp ten a tling a tling lo hi kan tuarpui tak zet a, tling tur anga kan neih. I kan nau Maria i ti mai ang nge tling tur anga kan ngaih a nih laia an tla hi kan rilruhna kan ṭah pui nasa a ni. A dik chiah a bakah amah khan a zai a zai kha a mature a tihsual accident a awm lo tur aw Awm lo ti chung sia tla sia kha awm lo a tla aw sia kha aw hriatthiam kan a har i rilru tihna a ni maw na a nih chu aw le aw le tunah hrethiam lutuk zai mature si lova enge I zai lo lo zai sual hlek te pawh kha an tling si a, ani an tling lo a zai tha ropui sia kha mi zan phei kha chuan ka ka an tling lo kha enga ti nge aw niang kan pe a, rilru hi a na ve deuh. A dik khawp mai ni e, kan hriatthiam pui khawp mai che awle e. Chuan eng te tunlai velah eng nge hla phuah lampang te i hla te thar te nei dawn em? E hla thar tak chu ka nei lo mahse Maria i tlak zan khan i a hla I hla a Pathian ropui rawh se tih hla tap zawih zawih a rawn sa a rawn sa chhuak thei puitling tak mai a a rawn sa chhuak thei kha ropui ka ti lutuk a keimah hian ka thinlung kha a khawi lutuk a mahse khami ah khan hla a lo lut ta e Mariai pual hian hla kan siam teng ka tia chuanin ka siam ta nghal a chuanin a thluk hi Kan la siam puitling chiah lo va tunah hian chu chu a thluk a awm hunah chuanin kan la rawn ti chhuak vat tur a ngai ang. Chu chu nia peih fel ta la amah ami i sak tir tum a mai sa sela a chi em a A a chi in ka ring lo amah ni hla sak Aw nia tawh rawh a pa hi zaithiam tho pah sak tir mai la a pa hi zaithiam tho a nia. Zaithiam tho a Chuan hei a patea pawh a zaithiam tho a ni. Chuan chu mai bakah chuanin thil pakhat sawi leh lawk ka duh. Anni chhungkua hi Pathian ṭihmi chhungkua an ni a, i Kohhranah pawh ni se a inhmang em em a. Maria-i Bawihtei pawh hi i ka hriat ang chin chinah chuan eng nge Kohhrana inhmang tak mai, i ṭhahnem ngai tak mai a ni a. Tun tum a tla te pawh kan rilru a na ang tih hlau zawkin maw a mi hnemtu zawkah a tang a, ah an puitling ka ti khawp mai Kohhran bel mi na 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 chu an puitling tin a pa pawh hi a puitling a nu pawh puitling tak a ni ih mi lo hnem dan te an lo thiam a maw ah an chhungkua Pathian mi tih takah an fak awm khawp mai. Aw ale. A ni tak chu awle kan lawm e aw Pi Zotei chungah kan lawm e. E saw saw Maria-i nu a nia hei a room atang a rawn chhuak chiah a umm chuanin Maria-i hi ah nizan hmasa atang khan contest lai vel te reng reng khan a khua te a lo sik tawh a tunah hianin nizan atang khan a zual deuh bawk a khami rilru eh ah sawk te pawh i awm lo thei lo an ni ang naupang an la ni a tah chuan hei khawsik kha a zual deuh a tunah hian amah tak phei chu a biak thei lo vang a thisen te vawiin lamah te an la a chuanin engpawh nise fans te ho khan in hmuh duh Miau si avang khanin a room a mu lai vel leh a room chu kan la hrim hrim ang a, amah erawh chu tun tum atan chuan kan interview rih lovang, mi dangah ni se le a tha awm e, kan han kal chhin ang a, a room hrim hrim kan en chhin ang aw. Umm hei hi aw ti hian hei hi room a ni a, khua sika han kawm kher chu kan tum lo a ni, mahse in hmuh duh avangin Kan la hrim hrim ang a, amah hei ti hian chuanin a khua hi sik nasa ang reng a, chu kan sawi tawh ang khan thisen te an la a, chuanin tunah hian investigation tih mek a ni a, umm mahse dam leh vat tur a ngai lo tawngtai pui ve vek dawn nia aw fans te ho khan ah a zai a tha taka zai leh theihna turin eh hrisel a tha neih theihna turin in lo tawngtai pui zel bawk dawn nia. Chuan hei ti hian tuna khua sik a mu reng mai a, a tho kang miah lo a ni. Chuvangin fans te khan a hmel hmuh kher kha lo tum rih lo phawt mai ila, nakinah remchangah ni dangah kan la ti dawn nia, hmel a kawmna te pawh kan la nei dawn nia tih kha ni se la. Mu a inkhuh tlat a, taksa khua sik nasa em em a ni. Helaiah hianin ah eng emaw certificate leh eng emaw neuh neuh dawn a awm tlat mai a i han thlir chhin teh ang e hei bit eng nge saw contest tih te a awm a eng nge musical night tih te hei min han min han hrilhfiah mai teh a eng nge han hawng la a en lo na hi aw heng hei hei te pawh Vulmawi award te a lo nia a chi hrang hrang mai lo nei nual mai a hei hi Vulmawi award hi maw aw aw hemi hemi chu keimah dawn a nia Vulmawi award 2018 Best Musician Award kha Lunglei ah ka va zawng ka va dawng ve a chuan hei leh aw hei leh citation hi eh ka va dawng a hei Pathian khawngaihna zarah kan la ve hlauh a ni kha mittum khan aw hei hi Bawihi certificate a nia eh Government Hrangban College eh annual college week maw 2025. A ni ta, tah hian i English sap hla inzai siak ah khan pakhatna a va ni ve anih chu. E. Chu ni. Hram a nih tak chu a. Chuanin i state level ah khan pawl 12 an zirlai khan duet in pakhatna state level khan lo la tawh bawk a maw. Chung leh eng emaw neuh neuh te. Hei eng nge Musical night te eng nge hei? Aw heng ho hi chu aw kohhran lampang kohhran thil te ania aw eng vel chu ani e a. Chu an college ah chuan pakhat na maw a lo ni a English ah e a lo ni chu a pa i zai thiam bawk a chhun che ni maw? Hei hei hi hei hi ma phiar ve ni hi a phiar a a kei chu eng maw ka tia a awm sa ready made a maw ka lo tia a va thiam ve aw awle awle. Awle hei tunah hianin Maria Lalhriatzuali nu leh pa te ka bulah an awm a, anni hi thu tlem azawng te an fanu chungchang. ang te han zawhna kan nei ang a, chungah chuan an theih ang ang min han chhang sela, ka zawhna hi chhan theih loh an nei a nih chuan min chhang lo mai sela tih kha kan sawi duh bawk a. Chuanin a hmasain hming kha nangmahni han sawi mai teh u a, a nu leh a pa te kha. Awle. Awle. A hmasain introduction te kan neih hmain hei David Ralte real life ten Maria Lalhriatzuali kan fanu Maria Lalhriatzuali vanga inah te min rawn kal chilh a, kan chanchin te min rawn cover sak tura in rawn kal hi Pathian hmingin lawmthu kan sawi duh a, kan sawm ni miah lo a. In in buai em em tih kan hria, program in ngah em em tih kan hria. Chung karah chuan hetianga thahnem ngaia min rawn kal chu hi kan lawm hle mai tih kha hmasa in kan sawi duh nih chu. Tichuanin kei hi hruai tak ang khan Maria Lalhriatzuali pa ka ni a, Larry Lalrintluanga ka ni a. Tichuanin kan nu hian hming han sawi ve se. Ni e, amah khan hrain sawi ve kha tha. Maria Lalhriatzuali nu Aw Maria leh Hriatzuali nu ka ni a, Malsawmtluang i sai lo ka ni e. A bak awm em? Bak a bak dang te awm em? A bak title awm lo. Aw le tikhan umm a kha kan ni a, Maria Lalhriatzuali hi a ni hi tunah hian kum 19 hmang mekin chutiang chu kan dinhmun a ni e. Umm a lawm awm e. Nu leh pa te nula tlangvalin an hmel pawh a tha a, tunah hian fans te ho in in request na ang khanin amah kan sawi tawh ang khan a kawm chi lo nu leh pa te khan kawm rih phawt ang a, hun rei kan hmang lo vang a. Chuanin a pa hi kan zawt ang a pa chhan atan ti deuh bik deuh kher teh ang. In zawt pur pur mai la maw? Tun tum idol tih dawn hian hemi a in contest ve dawn hian nangma phurpuia nangma rawt chhuah a nawr kal ngei ni engtin nge hei hi in han tan dan te khang a bul thum atanga mi han hrilh thei em? Aw kan sawi anga Hemi Mizo ram pum huak ti mai ang hetiang contest ah hi chuan kan thiante leh Elaina te hian tel ve tur hian mi hi chu an nawr thin a, amaherawh chu khati lai a la naupan deuh hlek thin avang khan kan ti ngai lo va, a lehkha zirna te a tihbuai kan hlauh deuh vangin. Tichuanin tun tumah hi chuan ka rilruah a awm chiah lo a kei, amaherawh chu a nu hian tel ve tur hian a duh em mai a, tichuanin a nu ina a thahnem ngaih em avangin kan pa fain tikhan kan buaipui a hla te kan thlang a, tichuan kan tel chho a ni deuh ber e. A nu thahnem ngaihna hmasa berah chuan a ni e. E, a nih chu nih chu a kha. A nu berin lo a tha nem a lo ngai hlauh a, tunah hianin a nih leh kan ti anga a nu khan lo inring deuh sel a, ih a nu kha a nih leh Maria hi hetia an dam loh dan hi ah a lo rei tawh em tih te kha min hrilh ve thei em engtin nge i enkawl dan engtin nge amah in lo inbuaihsawm dan hi min han hrilh ta che. Nia, nizan khan, nimin khan a nuam sam chiah lo a, a khawsik thu kha min hrilh deuh a, mahse ani hi chu a strong ve reuh a, khawsik chung khan biakinah te pawh a rawn kal a, a rawn inkhawm vek a, nizan pawh inah lo awm rawh kha chu kan ti a, mahse a rawn inkhawm ve leh tho a ni chuan inkhawm ban ah khanin ka khua sik a tia, chuan mahse hei Na satliah deuh hlek tura kan ngei vang khan na chhawkna te ei a ti khan a mu mai a. Zing dar thum velah khan a nau hian min rawn kai tho a, kan hei kan room hi room hrang a nih vang hian a nau nen room khatah khan an awm ta a, chuan a khua sika tlun a rawn ta e ka tia ka tlan chho nghal a, chuan an bulah khan ka han riak a maw, na chhawkna te kan inpe a, chuan ani chu a khawsik hian a sil thin a, a taksa hi sil vak thin a, khang te kha kan hmeh sak a, zing khawvar thleng khan. Tikhan ka awmpui emaw? A khawsik kha sang reuh khawp mai a, na chhuak na khan a chhuak rei lo te tak tak hi chhuak a chuan mahse a rawn sang leh thin emaw kha vang khan hei vawiin pawh ni lengin a mu ni chuan mahse damdawiin lamah te han kalpui te kha kan han rilruk deuh mahse phurh chhuah chi kha A ni vak lo a, a chau reuh riau a kha vang khanin thisen lak tur khan kan tia hei in lamah min rawn pan thei te kha kan han khawl a, an rawn kal a, tunah han a result kan nghak mek a maw? Kan veng hi dengue a tam a, tunlai chu dengue te pawh kan lo ni ve thei a tih khan test chi hrang hrang lak tur khanin a sample an keng mek a nih chu. Nia, tunlai hian dengue hi tam khawp mai a, khua si khian chuan dengue lo bakah hei nge kha ramnung sen tih mi kha khatiang te kha tam a, khang kha a ti vek ti vek tho ang tawh rawh investigation a nih chu nih chu ni e a khua lo sik dan hi ni e a na mai lo tlat mai a, mahse Pathian zarah dam leh vat turah ngai ila nakinah pawh hei zai tur te la ni a, heta tha tak zai theihna turin dam dam leh vat se kan ti a ni. Chuanin a ni leh hla chungchangah hian a pa khan a hre deuh hlekin ka ring a, a pa hi kan sawi tawh ang khan kan ih zaithiam a nia musician bawk a nia sawlai chhinga veng ih taxi stand bulah sawnin Gosen recording maw tih ang kha a nei a pan chur chur thei a ni aw tih ang kha a ni amah hi zaithiam a kan hriat dan tur phei chuanin a tuipui sen an kan a zawlnei Miriami a la mang leh tih la mipa kha mi aw mawi tak pa tak mipa kha kha a ni tih kha kan sawi zau. Deuh kher teh ang. Umm. Chuanin engtin nge a hla chungchang vel e i Meriai hla sak tur te a pa nangmah hianin i thlan sak nge enge i duh in duh dan ang te a hla i thlan sak ang te a awki ang a mil tur ang kha in zawng nasa em? Aw, zawng nasa ru ve a, a chhan chu hei show hi tam tawh a hla hi an sa nasa tawh a gospel Gospel ah hian a bik takin hla thlan thiam a har leh zual a, love song lam hi chu an van nei a, hla a tam zawk em aw te chu ka an tia. Gospel ah hian hla nung leh pulpit hma a han sak theih tur chi, kohhran program a sak theih tur chi hi chu a tam a, amaherawhchu contest a hetah A tha dangte nena han inelpui tur hla gospel hla hi a tam lo viau hian kan hria a, tlemin thlan thiam chu har ve deuh hlek a. Ni e, chu a nu thahnem ngaihna a bul tan a nih avang khan inbuatsaihna pawh chuti lutukin ka lo inbuatsaih lo a, Bawihi pawh chuti lutukin a inbuatsaih lo a, amaherawh chu kan ngaihtuahna a awm vang vang a, kan thianpa TBC hla ka inngahna tih kha rilruah hian a lian a rawn awm hmasa ber a, hla dang chu gospel hla dang tam tak chu a awm a, tah khan i Bawi hian a hla hi a hriat vak ka ring lo a ka inngahna tih kha chu kan sawi lawk ang a, ka inngahna tih hla hi tuna Ke hminga an judge maw? Ke hminga hian a music kha a khawih a, tichuanin recording hi heta Gosen Recording Studio kan thianah hian TBC hian a rawn sa a. Chu chu hun hei het ni hun rei deuh hi a liam ve leh tawh a, tichuanin a hla te pawh anni Bawihte hian han sa ta se. A hla a nihna hi sa chhuak phang em aw ka tia ka ngaihtuah vang vang a risk kan la a ni ber mai. Tichuan audition ah khan kha kha an telpui a, Pathian khawngaihna zarah a tlinpui ta hlauh mai a, a mal hla sak ngai miah lo genre khan a la sak ngai miah lo leh atan a hla thar kha a nia, amaherawhchu a hla thu awmzia te a phuahtu rilru tur ang te khatiang thei ang tawkin tin a hla te Recording kan lo tih leh amah TBC Zaia nen pawh a theih tawp a recording a kan lo sawp a nih avang khan Bawihi pawh chu rilru pu tur chuan theih tawpin ka han in zirtir ve a nih chu. Tichuanin top top 20 zan khatna mi em leh aw tah khan kan sa leh a nih kha a full version khan maw a chhan chu a hla tha kan ti lutuk a kha hla kha. I kan lo ngaihthlak chuan kan hre theiin ka ring a. I khami zan pawh khan i kan rilru chuan i tlak huamin i va worship teh ang kan ti a ni. Kan pa pa khan kan kan musician te kha kan thiante i Sangsanga leh a paruata hei ka thianpa ka best a ni ta chuan Sangsanga pawh kan nau i a ni ta kan nau ngawih ngawih a ni ta. Tichuan kan sawi a khami i zanah kha chuan Kan va a hla kha, ei keimahni leh a hla kha khami show atan khan kan va inhlan tawp a ni mai. Tla mai ila pawi tihna kan nei lo a, Lalpa ropui chuan i a tha kan ti a. Tin, kan beisei ang ngeiin i. Khatah khan a boruak pawh hei a boruak pawh kha kan beisei ang kha a thlengin kan hria a, a zai han ngaihthlak nawn leh zel pawn leh khami avanga malsawmna lo chang te, khami avanga hei Pathian tih chak tharna leh Pathiana beiseina thar nei te an lo awm a, kan lo awm mai maw kha kha a feedback kha chu chu a hla hmasa ber kha a ni ta. Chuan khat atang khan kan han zuang chhuak leh ta R&B lam leh hip hop lampang gospel hla kha tikhan kan hriat ang khan kha kha kan han thlang chho a, khatiang lampang kha chu ni e an judge te Sir K hminga te sawi ang khan kha lampang kha chu a nawr thei ve viau mai a, amaherawh chu a sak tam ber chu a ni ngai lem lo va, amaherawh chu competition te anih vangin gospel hla tha eng nge scoring tur ang te kha lo thlan ve ngai avangin amte te hla te khatiang khan tichuanin khatiang ho hla anga kha kan han hrut chho kha a ni ta. Chu chu kan hla thlan dan chu a ni a, tichuan Top 20 an han tling, top 10 an han intih siak dawn khan hei kan ka ril kan rilru kan pe chho thui ve tawh viau a, i tlak theih a ni a, tlin theih a ni a, tla tur pawn kan rilru kan siam fel a, tling turin ka inbuatsaih bawk a ni. Tah chuan kan lo tling chho a nih chuan tih lampang a a positive zawnga kan thlirna ah chuan A kalphunga hi khati ang hla ngui ngui ah khan a tawp dawn lo ti phawt ta ila, a tawp dawn lo a, top seven a kan hla sak dan tur te, ei live a an tih hun pawh kan nghak hler khawp mai a, live live ah khan live ah live a an zai hun ah chuan chutiang hla lampang chu kan kal ang tih khan hei I lo siam pui vek tawh a ruahmanna kan siam a, chuanin top ten leh ei khami top seven intih siakna tur angah kha chuan Tuna mi huangah khan i mamawh chhanna tih kha, mamawh chhanna tih te, Pathian ropui rawh se tih te kha kan thlang kha a ni a. Hla inkar hlat deuh mai nia. Amaherawh chu aw hla inkar hlat tak ni mah se a hla tha ve ve a ni ta a. Ka tih ang hla zia rang chi hrang hrang ti mai ang aw a Mizo tawngin. Hla zia rang chi hrang hrang kha han zai chhohpuia kha Duhna kha kan nei e tikhan kan kal chho zel ang a, i R&B kan tih ang ah te pawh leh pop rock top sang ah phei chuan pop rock kha chak awm khawp mai a, heti khan rilru chu lo awm a, amaherawh chu ni e a van tlak hun kha awm tur a nia, mi te pawh a hmaah khan an lo tla teuh tawh maw, mi tha tak tak i hei. Ka duh deuh deuh tlan awm tawh a nih chu hma kha maw veina i keini pawh kha tling reng tur kan ni bik lo tih kha rilru a awm a, chutih rual chuan tling tur chuan ka inbuatsaih tho a, tawp thleng thleng tur chuan amaherawh chu kan vannuai hun kha a lo thleng ve ta maiah khan kan ngai ta a lak dan pawh Pathian khawngaihna zarah kan rilru dam khawp mai chung chu kan hla thlan chhoh dan leh chumi tur atana kan inbuatsaih dan chu a ni a. Hla huang khatah chauh khan awm kan tum lo va, hla kan thlen chin tawh a bul atang pawh khan hei 6-8 bit kan tih ang chi hla hmuang soul, soul music lampang maw ka ti ang te leh R&B leh hip hop rock kha tiang thleng khan tih kha kan tum ta. Chuanin eng nge ih Pathia Pathian hla kan neih zinga hla ropui ber ang chi ih big song kan tih ang chi hei hla ih theih tawp a zai ngai ti mai ang maw theih tawp aw zawng zawng a zai ngai ah Pathian hla in a inhmeh bik in ka hria kei chuan hei love song ah chuan A zawng zawng a hei va tih kha chu a romantic thei lo a ti mai a, a message a thu kha puang chhuak thei lo zawk a, love song ah chuan an ti hnap hnap ila a a mawi ta a ni. Mahse Pathian hla ah chuan a zawng zawng a va vawrh chhuah kha a inhmeh bik a nih chu. Pathian ropui rawh se tia mihringa theihna awm zawng zawng a a va zai a kha a inhmeh bik riau mai a, chu ani pawh kha a bawi pawh kha tiang tih chuan ama awm zawng zawng kha A theih tawh loh hnuah pawh khan a vawrh chhuak lui ni berin ka hria a, amah a tlin tawh lo mahse Pathian ropui lutuk mai hi kan fak thin a leh a hnung kan zui hi a ropui em mai a, khawvel hmaah pawh a theihna zawng zuiin a rawn vawrh chhuak niin ka hria. Chu chu a hla khan a phu bawk ka ti a maw? Chu chu kan thlan chhan pawh a ni a, Tlin leh tlak huam a kan sak a ni ber, kan thlan a ni ber e, a hla tawpna ber pawh maw chutiang deuh chu kan hla thlan dan leh a kalkawng chu a nia ka sawi kim ang emaw hre lo le. A nia, a in lo a pa musician tha na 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 chuanin a pa a nei chiah i lo dap kim khan ka ring reng kha, khami kha ka nghak hlel reng a i sawi kha i ruahman dan kha maw i dap kim dawn tunah hianin lo thleng chho zel se live huna sak tur ang chi kha i ruahman vek dawn tih ka hre reng mai a, kei chuan kha kha i sawi hun kha ka nghak hlel reng a ni, kan zawh chat na chhan che pawh kha nia maw a chhan chu i a genre hrang hrang ang kha i rawn nuai chho pui khan a rinawm a, ni e fakna hla sak chuanin zawng zawng a sak kha a mawi bik a, a pui a, lengzemah chuan a mawi lo, ih a khawng tlat a, fakna hla khan chuan nalh lutuk tak tha lutuk a ni bawk si a, a hmanzan ih guitar in perh pui va tih pui pawh khan a zawng zawngin a zai tawhin ka hria maw, a sang ropui mai se a hla kha a tlin tia a inpawt fan zel mai kha bubble gum tia pawh fan hi ang ka tia a tlin zel mai kha a ropui ka tia. E a pa pawh musician tha ni bawk a, in zirtir a tha awm hle mai ka lo tia maw ka lo kan chu. Ka phur thei khawp mai a maw. Khitlai kan ti tawh khan a zawng zawng in kan che tawh mai. Aw a ni lo thei nang kha. A mawi mawi lo em pawh kan dawn lem lo kan a nuam a ni tawp mai khan a zawng zawng in kan va che mai maw. Tun tumin vanduaina hi thiam loh vang a ni ka ti lo va, Mizoram mipuite hian an ti lo va, awmzia chu A, a zai a zaithiam zia hi Zoram mipuite Zofa ten kan hre tawh a, a a zaithiam zia ti mai ang maw ti tawh mai la. Chuan hemi chungchangah hianin a a kal zel dan tura hi ih tehkhin an chhung nu leh pa te pawh ih in chungah a innghat lian dawn hle in ka hria a. Tunah top ten Chin ang ho hi chu hriat lar an ni tawh hrim hrim a, an zaithiam zia hriat lar an ni tawh hrim hrim a, khati zat mihring zo zai khan khati zat lek thlithlin tawh a ni ta, vanduai thil tak tak ang a ni tawh ta a ni. Tunah accident pawh a awm lo va, tihsual leh hla thuthaih igil pawh a nei lo a ni, a confi a ni maw mahse ti hian ih vanduai pawh a inṭang tlat, hei hi ah in fans te ti teh a fans te hian an tawrhpuiin an ui ui tu anga a ni, chu chu a ni a, tunah pawh hian hei lak A, i, i, i channel ah kan fahmu har ve hian rawn ti thin avanga vawiin pawh rawn leng thlak an ni hei ti hian mi lo welcome a kan lawm khawp mai a, a nu leh pa te pawh hian. Chu chu nia a ni leh a nu ber lampang chan ve thung a ni khami contest te kha nu ber hi engtin nge i i kalpui thin em? A, a hmunah tak hi chuan ka han kal ve lem lo va, a hmun te chep a. Amaherawh chu in lamah a theih ang ang hi chu ka lo in buatsaih ve a, a ei in ang zawng te leh a tawngtai ang zawng te leh kawng hrang hrang hian ka tih ve theih ang chi hi chu music lamah kan ril ve lem lo a, ani music lampang kha chu pa kutah ka dah a, amaherawh chu a bak thil dang eng eng emaw han tih tur ang thawmhnaw ang te maw khang ang te kha chu ka lo buaipui ve. A nih chuan in lamah chuan i lo tang hle mai ni maw? Lo tang fet hle han biak pawh hre mang lo ang tawh in lamah khan ka ring lo a zai lai khan maw? Tang thei khawp mai. Tang thei ang ka ring. Kan pe tha ngam lo tlat. A nia biak that ngam lovang a dik chiah chu chu a dik ngei ngei ang. Nia a lawmawm e. Chuanin hei ni e kan sawi tawh ang khanin eng nge tunah hian fanu hi a zai thiam em em mai a Maria Lalhriatzuali hi Kum naupang te ni si heti zai heti chen ah heti chen idol ah mi tam tak zaithiam tak tak an tam teh reng nen a ni hetiang a thleng chho thei hi a ropuiin ah turu kan ti em em e kei phei chuan ka ngaisa i fanu a ni tih ka hriat ngat phei kha chuan kan tang leh zual a ah tih theih kha tlem sia TV hma thut a lo en chu kha ni mai a umm awm hmunah ka inseh ruh tun mai a aw an pan zan ah nizan te a boruak te khan an hre chho zel ah te khan ah pawi An ti khawp mai a, tihsual a nei mi khawi lai kha tihsual tiin kan hai let leh a, zai te kan en let leh a, han chet sual accident kha ka hmu mumal si lo nge, ka hriat loh hi just te beng hi alo alo hria nge, chet sualna a nei nge eng eng vang nge tla nge tih kha ka hre thei lo a ni. Mahse a ni e, ih tun hi tawpna ni dawn lo a, a bul tana tur chauh a ngai ila, ngaihsak ila, chu chu a nu leh pa ten ka pa pawh kha innghat thui viau in ka hria a, hei a future tur chu maw ih Khatiang kha thil awm dan a ni a. Enge tunah hianin i a tawp nan i san sawi duh pawimawh deuh a fans te hnenah han chah duh te eng emaw thu thu chah a tawp nan in in tunge sawi zawk dawn duh nge pa nge duh nge a pa in maw awle. Kan sawi anga i a zau deuh bawk a tlemin point hnih thum kan sawi anga. Umm a hmasa berah chuan ni e a tlak chhan kha kan sawi ang a, a tlak chhan ti mai ila, a tlak chhan keini chuan kan hre chuang lo a. Bawihi hi a vanei khawp mai a, a tlin zel la ring hi an tam ve riau a tlak la ring miah lo hi an tam khawp mai a, musician leh zaimi ah te leh zaimi lo ah te pawh a kal zel la ring a tlak la ring miah lo ngaihtha deuh a awm kha kan an tam ve mai chu Pathian khawngaihna a ni a, mahse min surprise khawp a a position a result kha chuan a hmunah pawh amah a u te ho rual thalai rual te ka teng leh a thian te ho te pawh phur deuh khan an kal a, kan kal tlang a amaherawhchu i a tlak la ring lo mah ila a tlak hun kha a lo ni ve der kha a lo ni a, e ni e han zai sual lutuk leh hla thu theihnghilh tih te e khatiang kha chu a nei lutuk lo va, amaherawhchu show hi chi hrang hrang a awm a. Tin, judge te pawh mihring in ang lo, musician te pawh in ang lo, tui zawng nei, enge play thin nei te leh khatiang kha tuina tlang hrang hrang, gospel hla tuipui te, love song hla te, hetah lengkhawm hla leh enge sentimental maw Mizo sentiment hla ti hrang hrang khatiang tui zawng kha in an lo vangin judge danah leh kan hla thlan chungchangah te pawh tlema in hmu rem lo lai te pawh awm te pawh a ni maithei a. Tin, chu bakah In-ear kha, in-ear monitor kha a a ni chu midang pawh kha ni ve tho ka ring a, in-ear monitor kha a vawi khat hmanna a ni a, chu kha kha an ni ve, midang pawh ni vekin ka ring a, khatah khan problem kha chu harsatna kha chu an nei tlangin ka hria, pitch dik lo chungchangah khan maw tah khan problem kha awm deuh a, chuan chu chuan An pitch an sai laih zawnga kha a rawn hril deuhin ka hria an vai khan. Tin timing ah te han follow deuh experience an la neih lohna kha a lang deuh em aw te chu kan ti a. Tiang te chu an ni hlawm a, bawi pawh a ni a, chung te chu a tlakpui em ni aw te chu kan ti a. Mahse Pathian khawngaihna zarah ka lawmna ve em em lam kan sawi thung ang a. Elimination atanga top ten an tlin thleng khan zai sual nei ve miah lo a, zai chhuak kha ka thinlung hi lawm em em a, a lawmna chu Lalpa dan tih kha nia ka lawmna chhan chu. A chhan chu hei Kohhran ten min tawngtai pui a maw, Kohhran kan lawina Kohhran Salem Corps-a tawngtai mite Sunday zana tawngtai thin te leh zing tawngtai a tawngtai thin te leh mimal tlang hrang hrang a kan thian tha te leh amah duhsak tu te a nu leh pa pi leh pu u leh nau te maw khatiang tawngtai na kha dawng nasa lutuk a hei tla thei reng accident thei reng kan ni bawi tlak hma khan ka duh lutuk mai ho hi an lo tla tawh an accident an tla tlat mai ni bawi kha chu Tawngtaina dawng nasa, accident miah lo khan tluang parh mai khan a tawp thlengin a tla hi ka lawm a, tlak chhan sawi tur em em nei lo a, a tla te hi a ropui ve riau mai a, tin a tlak lai bawr kan sawi ta sa sa. A tlak zan boruak kha nakinah video clip hemi official lo maw keimahni thian tena an lo lak khi ka thawn cheng a i lo en ve hrim hrim ang a, chutah chuan boruak tha deuh mai enge spiritual deuh mai ti mai ang worship type deuh mai te hi boruak kha a rawn keng chhuak a, khalai te kha Tla rau rau ah kan tlak dan chu a van nuam e aw kan ti a, kan nau pakhat tha lai zing ami phei chuan ah kei chu a a zai lai a mipui kan lo zai lai kha nuam ka ti ber a ti a, tiang deuh chuan i a tlak zana boruak te kha i Lalpan min van awmpui ve aw kan ti a maw keimahni lamah chuan tin a hmunah kha chuan khami a zai Pathian ropui rawh se tih a sak laia mipuiin a kan lo zawm dual dual A Gospel hla sa te, Gospel hla sa lo te pawh kan Kristianna kha a rawn lang a. Keimahnia kan sentiment, Pathian kan fak duhna zawka kha a rawn lang a rawn lang chhuak ta. Emmanuel-a te erawh an ṭhian pa. Emmanuel-a te pawh an thinlung a khawih a, judge te thinlung a khawih a, audience te kan vain hei ṭan bik nei a kal vek kan nia, ṭhutna pawh hrang vek a, amaherawhchu Pathian ropui rawh se kan ti tlang zat a nih chu. A ru a hall a lian sia, khatiang theatre leh arena lutuk maiah. Pathian ropui ru se kan ti dual dual mai kha chu a nuam khawp mai a. Worship ang deuh kal deuh. Aw tikhan ti zawng khan a kal daih a. Worship ang zawng kal daih mai ni maw. A video pawh nakin a duh leh ka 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 ngaihthlak tir dawn che nia. Awle awle. Chuti lai taka kan tum dan ni lo zawk a Pathian rawn inpuanna kha a ril lutuk a thuk lutuk mai maw. Chulai chu hei kan dam a nih chu keimahni nupa pawh kan dam a, kan chhungkua pawh kan dam a, tin Bawihi ngei pawh a dam a. Bawihi kha a tap nasa khawp mai a. I va pachang lo ve ka ti hei, pa fa infiam thin hi ka nia. I va pachang lo ve ka ti. Mi mela kha kha ka tah chhan a ni lo a tah chhan a a sawi danah chuan aw Pathian Pathian ina a hruaina a hruai chhohna kha a ropui em mai a tin hla ropui lutuk a va sa si a khami inbelh bawm kha tin An lo tla a, emotion kha a lo awm a, hei mahni khan feeling dang kha a lo awm ta. Tin, a boruak a lo lian tawh bawk si nen kha tiang infawm khawm a kha a ni kum a. Khami contest ah khan a kum a naupang ber a, a pumru kha chu a lian dangin top ten chinah kha chuan a naupang ber a. E, tun tum idol contest ah hian a naupang ber maw? Ni loin top ten chinah. Top ten chinah maw? E aw aw. Chu chu a lo lang chhuak ta a ni. Nge naupang na kha. A tawng zo ta lo. Tap ta hem hem mai a. Kha kha a ni a. Tin a u te thian te khatiang khan an rawn tawihawm tha ve bawk sia. Khatiang ang kha a hrehawm a ti a khang hma. A ni a hrehawm a ti ni maw? Aw chhungkhat nu leh pa hei tlang hrang hrang atanga amah beiseitute beisei pha lo nia inhriat avang khan a inthlahrung lutuk lutuk kha a ni a tin I amah pawh kha reactor thenkhat te pawn an tih ang deuh khan a chhungril ah hian Bawihi hi Pathian ṭihna leh Pathian neihna hi nei ve tlat a, khat atanga Pathian ropui zia a hmuh khan a hlaiin a lo zir sia, a dawl zo lo amah khan. Mahse chumi thil ropui lutuk a chu i a tawpah kha chuan A tur ang ngeiin a neih zawng zawngin a rawn vawrh chhuak nen ka hria. A tir atangin sa chhuak thei lo mahse Pathian ropuina kha chu a lang tho tho in ka hria a kha kan tum ber pawh ni bawk a ti mai ang. Kan kan tum ni loin kan beisei ber a nia. Pathian in a thlen dik tir niin kan hria kan lo khawp mai. Chu chu a tlakna chungchangah chuan ni ta se a hma lam hun zel turah hian hei Organizing lampang hian organizer te hian dan an nei a, top ten chin hi chu mahnia duh duh program lo siam theih kha a ni lo va, chu chu an mahni ngaichang zela kan kal a ngai dawn a, kan hotu tena Zonet Mizo Idol organizer te remruatna te pawh kan ngaihchan a ngai ang a, chumi chhungah chuan kan hei Pathian khawngaihna a dawng a. Betu thawh dunpui tura betu te pawh a nei ve Pathian khawngaihna zarah amah leh chhungkua pawh kan inrawn anga tin Pathian kan rawn anga tin hemi Zonet Mizo Idol hmanga an talent te phoh chhuah a nih vangin organizer lampang te hi kan ngaihsan reng hi a ngai a, anmahni vanga hetiang dinhmun thleng hi an nih vangin mahni inrohran kha lo rel ngawt theih. pawh a ni lo a, amaherawh chu umm amah thahnem ngaihpuitute leh nu leh pa te pawn a hma lam tur ruahmanna chu eng emaw chang chu kan han siampui a, amaherawh chu le nie zirlai te an ni a, zirna ti buai lo si a, kawh kan kalna tur apiangah a zirna ti buai lo a kal a, amaherawh chu theih ang tawk a a talent te tihpun zel a, ama zai lo ngai lo ngaina tute leh Khati ang a fans te ti ve mai ang aw, ama zai lo ngaina tu te tana reh vung vung kha chu kan tum lo eng emaw rilruah chuan awm khiau te chu a awm ve e kha a ni a. Tichuan A lawm thusawiina ka nei mai dawn ami? Enge min zawhna kha ka Aw ni e kha aw ae a luang liam a pa hi luang liam chuan musician a nia musician a nia a lu a zai lampang chu mi ril tak mai mihring kan senior nei a nia a pa hi a sawi tur kha ngah dawn tih kha chu ka chiang reng mai a chu chu ni e aw kha kha in sawi tih mai lawmthu tikhan enge lawmthu te pawh hi sawi pah. Duh lawm thu te pawh khan sawi lai a, fans te mipui te he te pawh an sawi e a nu kha a nu pawh an sawi tawh ve se la lawm thu te pawh kha a nu kha ngawi rei ta riau ka hria. A nu hian sawi tur a nei takin sawi tur aw sawi tur a nei tan ti ve teh se a ngawi rei riau mai. A sawi kim viau in ka hria a, an sawi belh teh vak tur lutuk ka nei lo a amaherawh chu viewer te kan inmamawh nasa em em mai a khangah khan i tha leh zung. Hun sengin thahnem ngaiten min lo view sak a, mite ang han pha pui pui lo mai ila min view ah khan kan lawm em em a tin chu mei piah lamah sawlai a hmunah te min han tawiawm a, tawngtaina min tawiawm tu te leh thil pek te pawh an pe a, an college te hetah higher a kalna ang te a thiante leh tin kan thiante sponsor eng eng emawni te an dawng ve a, heng te pawh hi a hlu kan ti a. A lawmawm kan ti em em mai a, thingpui ka lo lum ve nge han tih te pawh kha an awm a ni. Hang te kha a ropui ka ti a, nachang an hria ka ti em em mai a. Ih, tin chu mai bakah ti hian nia in beisei kan han phat ta lo a, eh chungah te chuan vawiin lam angah te pawh phone phone call kan dawng reng a, a then te chu an rawn tap a ni. Ih, khatiang kha a ni a, ih khatiang taka min lo ngaihhlut sak hi kan fanu hi Min lo ngaihhlut sak ve em em a ni tih kan hriat hian thinlung takin lawmthu kan sawi a. Eh, chuanin thil dang pawh ah court te hei chhingveng kan lawina maw kan awmna te eh leh thenawm khawvengah te pawh lawmthu han sawina tur hi tam tak kan hria a. Ih, kan lawm em em a ni tih kha kan han sawi bawk a nih chu. Enge sawi hmaih ka nei em? Sawi ve nge tawp dan aw. Ni e, a bul kan tan tirh atanga Pathian min kawi min kaihruaitu vawiin ni thlenga kan hun min vawng tlattu Lalpa Pathian chu a lawmthu kan sawi a. Tichuanin hemi atana an hla te phal taka min saktirtu zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi a. Tin, musician U Sangsanga te, a Paruata te, Sir ZTP te chungah te lawmthu kan sawi a. Tin, Bawi zai, Maria te zai leh midang dang pawh ni anga an zai te tha taka a chhuah theihna tur atana sound mawi tak maia min arrange saktu leh min mix saktu sound engineer te kha ka fak khawp mai a, anni chungah pawh khan lawmthu an sawi bawk a. A ni zarah tun dinhmun hi thleng kan ni a. Tin, kan nuin a sawi tak ang khan view ngai thil te a nih avangin keini chhungkua chauh tan chuan tih ngaihna a awm lo a ni a tih dan pawh kan thiam lo a. Chung zawng zawngah chuan thahnem ngaia Marei duhsaktu zawng zawng te theih tawp a, a lo tanga min share saktu, min like saktu, Min view saktu zawng zawng te, he tha leh zung sengtu te hnenah khan lawmthu kan han sawi tak meuh meuh a, tin he Bawi zai ngainatu zawng zawng, he lo duhsaktu te zawng zawng chungah leh amah lo tawngtai saktu te zawng zawng chungah lawmthu kan rawn sawi a, tin veng chhung veng chhungte min support na lawmthu kan sawi a, chhing vengte min support na lawmthu kan sawi a. Kohhran te min support na min tawngtai sak thin na pawh lawmthu kan han sawi bawk a ni. Tichuanin a tawp berah chuan tun hun thleng min hruaitu Lalpa hnenah lawmthu kan sawi a, a remruatna hian kan vui lova, he show chungchangah hian a rel sual ngai lo Pathianin, chuvang chuanin tun huna a dinhmun pawh hi la kal zel chak mai la, Lalpan tawk a ti nih chuan a tawk a ni mai ni. Chuvang chuanin keini chu Lalpa remruatah hian i kan lawm a, kan lawm tawk a, sang kan ti lutuk tawh tawp ten pawh. Chuvang chuanin Pathian chungah kan lawm a, tin he Mizo Idol Season 8 neih meka contestant la tling te hnenah pawh duhsakna kan hlan a, tlawm taka kal zel tur leh a tawp thleng theuh turin duhsakna kan hlan a, saw ropui tak leh Saw ngaihhlut awm tak a nih theihna tur atana an talent te theih tawp a pho chhuak turin tling theuh turin duhsakna kan han hlan bawk a. A tawp berah chuan David Real Life YouTube channel Winnie-ah lawmthu kan sawi nawn leh ang a, thahnem ngai tak mai a hetianga keini fanu midang tam tak pawh kawm tur an awm tehlul nena hun hmasa min rawn hmang nge pawh ka hre lo a, enge in program ka hre lo e. Hetianga in rawn kal a, hun tha min siam sak hi kan lawm hle mai a. In kal zelna tur tan Pathian malsawmna lo dawng ula, in channel pawh lo pung se, subscriber te pawh lo pung se, content tha tak tak Lalpan pe zel cheu rawh se tih kha kan lawm em a, lawmthu sawina te duhsakna kan hlan ve cheu a ni e. Kan lawm e. Nia, a nu leh pa te hi ni e, Pathian ṭih mi an ni a, a mawi khawp mai. Pathianin Pathian nung. Pathian ringtu an nihzia a rawn lang chhuak a ni. An an han tlak zan pawh an tawrh thiam dan te khang kha Pathian nung neitu anmahnia thu a sawi tih kha chiang reng mai a. Entir nan mai mai nan ha sakhaw mi vak lo chu nise tawrh eng nge tawrh ulh theih deuh tur a nia. Mahse khang te damna kha Pathian atangin an nei tlat mai a. Pathian ringtu dik tak mai nu leh pa nei cheu hi a lawmawm khawp mai. Awle kan lawm hle mai min lo zan inah hei Tha tak in kan inkawm thei te kan lo hman a, kei hun remchanga ama dam hunah te pawh ih amah biak biak te pawh kan nei tur ah ngai a, fans te khan lo lu ngai lo ula, chuan hei a pa hi kan sawi tawh ang khan eh musician nia a hemi a zawh pawh hian a zai hi ngaihthlak tur hi fans te kha a rawn chhawp chhuak zel dawn tih kha eh lo hre rawh u, Mary nu leh pa te chungah lawmthu an sawi e, lawm e.